Tonriat Lorkhom, collected by R.C. Apa. Pusoi thanga Thilton. Tona ka Thilton danglam ve tak ka soi tur hi kantlang wa lai ka ton dai to niya. Ka kianga ve te po a then chuan mual anlo liam ve ta hian mai soi tur chu nga viau mai la kan Thilton danglam le mak tak tak lam hi han soi ngal phot mai la. Ka thian te hi sangki male thang dai lawate rosia mate hania keini pali hi chu kan no pan lai ta to in kom nge em kan nia kan pali hian kum khat chuak vek kan nge nge nupuite kan nei ma jong kha chu kan no pan lai ta kan in kom chho char char mai ni sangki ma hi a thlai na upa bera kan uen dewa midang hi chu kan in rual khatlang viau mai thung kano pan lai ta to sikul te kalmu malve talo chu haram lama hian kan te chuak na sa in no pang kan ni lai tang rengin chome eng mo hi chu kan hon ve fo reng ani kan tlang wal ve tak tak nuwa po hian haram chua ho hi nuam kan tia wangin kan hun ol nei anga hi chuan haram wak hian kan chuak ve zi maya sangki male rosia mate hian silayan neya thang dai lawanen hian an hnung hi kan zui thin ani khati lai kha chuan sa te an na tam ve nen lo po kan hlotling ve thei viau mai chum khat chu bu tu zo hlim olen lai hian kan thian ho chuan kan ram wangai lo na chuan ramwa ve chak riawin kal kan rota kan changna chan ber po kan khopasal tha pakhat pusuak thuama chuan chulai rama sajok le sadang po antam thin thu chu asoi pho maya a hla deu wanga kal khat viau hlom ani ti te soin chu chuan mintikal chakin helai ram hi kan khuale kan thenom te ne na kanin ri na hania tlangwal chaktan po nikhat kal zeta hlani ti chuan kan chung te phalna thlap chuan chulai kan khoram top lungtian rama sapel tur chuan kan thian ho chuan kan in chhir chuak ve ta kan kaldona hian kan khopasal tha te chu kan som ve na an lo man lo hlom nen kan pali chuan kan chuak ta ni zinga tanga kho chua san kan nia kong laka chuan cha chhun te fakin tlai lam ni sukchen vel ania chuan kan tumram lungtian chu kan thleng man tro kani zan ni vel lai ria tumakal kan nia khothim ma chuan buk chu peifel man ngei tumin buk sa chuan kan chenghal zung zung mai atlai deuh ta ka chuan rosia ma chuan e rong chu halo bola midang chuan buk chu kan la boi pui ve mop mop mai bok rei vak lawa chuan keini ho po chuan buk chu kan sa zo ve ta buk kan sak zawa chuan maulian tha tha chu sa tin tui chu kan zuk choi hloma kan man tlang ta mo tia chuan tui omna lama chuan intifai turin kan chukani chuta kan chuk thak chuan khuwa po chu athim to viau maya kan intifaya kan rak nak nak lai chuan kan la hriat ngai lo thomak tak tak mai hi kan hreta mei cheo ninge alang hi aron kuk rai rai maya kan ti nak nak po chu kan re ngal thiap maya kan loi thap nuwa chuan voi thum lai hi aron kuk le ta chuta chin chu are ta wang mai ni keini po chuan enge niango tin kanin rin chiak lai maya kanin ti fai zawa chuan kan buk lama chuan kanin zui chhole ta hlumani kan thlen chho chuan han thu than da in cho te chu kanei chhunjom ngal maya cho kanei khama chuan ei bula chuan thuin zialte kan zuwa chuti lai chuan kan chhak luka hian kanin ti fai laya kan hriat ang chi chu aron kuk le tarai rai mai le aw chu me cheo nge ni hian kan hria sangki ma chuan kan chhon ve mai don ami a han tia kan chhon ta tliar hlomani aron war so mo ti mai tur hian aron kuk de mol maya ma se reiron kuk lovin are ta dai mai le keini po chuan kan chhon chhunjom du ta lem lowa sangki ma chuan muchia ba kan lawang kan mei engaron awani don kha tiro kan kal chaw sia imu to angu hatia kan mu ta hlomani zinga kan han tho chu kan mu ma nen kan tho ma hlom viau maya mei ka han chem tur chu zanlama kan mei chemna bu chu alowin thai dar nei nuai maya
kan hanin ko khoma mak chu kan titlang viau mai anu ma tang chuan sabalian takani mela a thaina nu te chu ke jung pui tiat tiat hin in alo kalna le akir le na thlai ro alang ho lo thunga makti tak chung chuan mei chu angaya bok chuan kan chem le ta thawani zingkara chuan ke le rosia ma chuan sa kan pela kan wa ne siamin sajukpa ki thawe to tak mai hi azing na no pet chu kan tong fuwa chui zui ngai hau lo hian kan kap lu ta hlau mai le kalom lu tuk chu ka khor deuh dar dar thei hiala chhol chinin buk lama chuan kan le thuaya kan buk ngak thang dai lo le sang ki mate bula chuan kan han soya anni po chu an lo lom ve vi o mai alen viau phei chuan sakhi vel ka belila atok to mai don chu kanin phur seng lo bang I han en chin tiangu ti sek sekin rosia ma chu alo la ho ve lo nen tu chuan bar ma chuan ka sajuk ka na lam chu kan pan chhole ta hlomani amun kan han thlen chho chuan an rin ain alo lian nge ni adang ka belangai to lo an ti deuh bur maya kan thei tok chu a ko na siamin kan kot thlata ni choi ma chuan thiar zo lo lo tha ria in voi thum lai mai kan kal hnuwa chuan rit lu tuk lovin kan thiar zo thei ta rama rosia ma po kan voi thum na kan thlen thlaka chuan bu ka chuan alo thleng ve towa sakhipa aki mom tran to hi aron ka ve bok sangki ma chuan sapel kan ngai to lo ve tu thon bar khama sarep na siamila bu ka tang hian kan vil far tluk tluk mai don nia a han tia kan lim tlang viau mai bok tu thon bar khama chuan sarep na ta siamin sa te chu rep torin kan chana kan rep ta ni eng ma soi pa chuan kan vil ta rama chuan kan chol hadam hi ani deuh ber maya kan sarep kan vil lai chuan chhun cho bar hun ala ni lo de wang tia chuan kan pia hian engram sai mani hi an ronin ri thabuan buan maya an thoma tang reng chuan an lian ani ti por hriata thing tuate chu an ti tliak nei nuaya an thom ron nei na dan tang chuan kanom na tang chuan a hla lo viau mai le ngala thanglama chuan an ri thabuan buan mai ni sangki ma chuan an thoma wana ve an nu ma po mo ve shim shima cha ko malom iwa en chin teangu ti turom lo boka a han ti chuan kan pali chuan kan tho diala kan thom hriat na lampang pan chuan kan phei ta hloma thom ron rik na lai om vel kan va thlen chuan eng nu ma chu mo tur chu hom lo wa uluk tak chuan kan han bi kuala kan mu zo chuang lo wa an thom ron nei dana tang kha chuan chu tianga zon vak nga ya po kan ruat hlom lo wani sangki ma bok chuan kan la thleng phei lo wani ang ti teu a pia deuh te so en phei zel chin teangu aron tilea nu ma chu mu nge tum chuan kan zong phei le ta ma se eng nu ma kan mu tak lawa chuan kan kal pheina ruwa chu bom ranga ta na ta tin kan sa ta kan let le tangot mai ni bu kan thlen chuan bom rang tur nang te chu kan hlaya bom rang te chu kan ta hloma tlailama chuan sakhi chek le sajuk ir nen chuan cho chu kan kila apuar thei ve viau mai kan puar fela tanga reivak lawa chuan mei cheo bok chu aron kuk le ta ma se muchia ni ringin enga ma chuan kan ngai lem to hlum lowa kan thil ti lai po chu kan thul pha hlum lem lowa chu tianga ngai sak lo tak kanom chu angai dan chu ani wak lo nge ni sial mara hian miron voma pali nga lai chuan miron vomani ma se tu ma chu minron vom phobik chuang lem lowa sangki ma chuan tungei ni lo in lan la pui ingai chuan kan pui hre lo che nia min ti boi zong kha chuan khosalo ram te a han tia miron vom na chu adu tok ve ngal mak mai bok ma se ala ku de rai mai thung rewak lawa chuan ku ri po chu areta mi po chu aron ti boi chhun zom ta lem lowa keni po chuan kan han fia du ta bik lem lowa zan mut hun thleng kan han rep chu sa po ain rep thato viau maya atui far tur po chu aumang to lowa asem deuh thap to mai rep do tokin kan muta hloma mujal pa chuan kan ti pa kan buk chung chu thingbung hian an ron vom le ta
voi khat an ron vom na chuan thingza ro tla vel mai mai ni ringin kan ngai sak lem lawa ma se voi ni thum lai mai an ron vom ta ka chuan tunge ni sang ki ma chuan a han tia tu ma chuan an ron chang lem lo voi khat an ron vom le a chaklama chuan ari chho buan bun maya tlan che chho thom te po chu ang jok mani ti chuan thom chu are le ta wang wang maya a chak fe tang chuan aron kuk le tarai rai mai le beng khon du lem lo chuan kan ti mol mol hloma a hnu dawa chuan kan mu hil ta hloma jing kan tho chu ama jing ang bok chuan kan rong bol na mei wap vut te le kan sarep na vut duk te chu alawin thai dar le nei nuai mai le nu ma la chu alo kal nai mo a let le nai mo po chu mu tur chu om de lo le nga la enge niang ti chu kanin zot kwal deuh sek mai ni ti chuan tuk thuan chu ma taka barin tuk thuan bar khama chuan kan sarep te phurin kan kholam chu kan pan ve le ta ni khatiang miron ti boy tu te kha ke ni chuan ram huai nge an ni kan ring tlatani mi thi to kalo thut pui reng champaya in khela kan lai ka thil ton ania amak danglam ve khop mai han soi po hi ain thla hrunom viau maya beng te hi milo chut ngon sak deuh mai aniang chu ngur khuwa hian bialnu hi kaneya karin be na saviau thina tum khat chu champaya hian tournament omin keni khuwa po chu in khel to chuan kan kal veya kan van ne siamin kan chakluang ve viau maya quarter final chulut vein akara chuan cholni thla kan thian then khate chu hongin a hong ve pe lo ho chu kan cham ta hloma ka thian pa nen chuan ngur ka bial nu rim chu rel thoin choi khama chuan ke in ngur kholam pan chuan kan kala zanria atuka ngur sumo phele mai tum chuan kan kalani muang chang chuan kalin zote kai kan pel fel or tia chu motor pathum hi anron in zuya kan lo phar dinga khoilama kal tur nge an nei kan zo chuan ngura mithi oma wanga kal tur an ni thu te chu an soya ti chuan ke ni po chu kan kal tumna ve tho ani thu te chu kan soya an motor ronin zui zinga anung ber kemper hnunga chuan chuang tur chomin ti ta ni an man mo deuh tho te han soya wang chuan ke ni po chu kan lon ngal thuaya chiarna wanga kal tur mani se motor kan han nang fu hlau mai chu ke ni ro chu kan lom hle mai thung kan han lon fel hnuwa chuan an tlan le ngala kan chuan na tura chuan patling pakhat hi alo thuwa biak po min belem lowa min lo en reng maya alung oilo mel viau mai bok ke ni chuan mithi chung nai vai takani ringin atuar viau ni chu kan ringa ke chuan intifel deuh chuan kapu mithi ten en hian enge inin kung kaina tin kan zot top maya chupa chuan kalam churan hoin minen reng maya ke chuan mel po chu kamel thangam to lowa atuar viau ani don hi katiani kangoi san le ta dai maya ani po chuan min chang lim lo bok a mel nelom lo lutuk chuan min rap thai hian maya kong tluan chuan kan belem lowa kan pathum chuan kan thungoi reng maya motorin soi zonga kawasik palchang chuan a hit deuh thlur ni hian ka hria ani la chu a chuang nge chut maya ain ngai chu ain tlok mai bok khuwa kan thlen chuan kan thian tuan chon rang deuh hian kan chuka driver hnena chuan lom thu soin kan kal ngal nal maya kabial nu te in lam chu kan pan ngal wang mai ni kan chuk thak lai khan kan patling thut pui khat chu ana thu reng thunga kabial nu chuan mi lo hmuakin mithi an ne wang an buai thu te chu lo soya anina chuan tlai chaw kaneya zan lama chuan kan pathum chuan khohar in lama zai khom tu chang kan kalta ni khohar in kan han thlena pona mithi thla kan lo tar chu amani lama kan chuan pui kha ang kan te ma wang chuan chiang deuh jok chuan kan thian ton chuan kan en le ngata magdeuh mai hian a hmel le a pian chu kan thut pui pa nge kha niya ai ruan lo hian thalaka athuam no hak chu chhun lama athuam no hak nen khan ai nang chia mai bok kan thian ton chuan kan hlau le no viau maya len khom po chu kan leng khom ve nge maya kan chuan phaina driver po chu aron leng khom ve a
bana chuan omna lam chu panin ka han ko dinga min phura wanga kan lom thu te chu kan soi le hmasa te te a ti chuan kan in chi bai zo hnuwa chuan keini ni lo midang a hnuwa khan pur an nei velo te chu ka zota ani chuan a hnuwa kha chuan tu man chuang lo in lo chuan ma kha chuan ati ta mai le mi thipa thla nge chu ni karing ta ni kan hlauna po chu azwal kher maya zana po chuan kan mu hil thei mai lowa zan lai pel hnuwa chuan kan mu hil ve thei ta chak mai ni atu ka chuan jing sumo chua ka chuan kan ho phei ve le ta kan mi thi thut pui khan min chiat nge ni chumi ni a chuan kan chak zo ta lowa kan kholama chuan kan ho tlang ta nga la ni kan ina sang kan no pan lai hian kanu hian in boral san towa kapa hawin kanoma kanu thi dan hi accident a thi ania kan tuar thiam lo wiang mai hunte alo kal deuh hnuwa chuan kapa chuan nupui dang hi anei le ta kapu te chuan nuam lo kan ti hlawin kanau nen chuan an bula min la minom pui ta ni kapu te na tang hian nupui po ka nei nge nge a kan fa masaber hi mei chia nia apiana tanga kum khatna vela chuan kanin dang ve a mi in hnoi hi luin in chu kan tuak ve ngarangara kan khomong lama hian thlan mual hi oma kong pui chung lok hi nia kong thang lama chuan in hnia dinga chumi to kom thanga chuan in chu kan sa ve ta ni keimani tin to ka kan sa tha ve vi maya askarting chin chu kan kong hrit ve a abanga chuan tile kan mang ve bok sumpo tle ma zong chu kan bat ve pha nge nge ni chu ti chuan lualum chho ve in ati lama chuan eng thom ma kan hrengai lowa ma se hunte akal tak de wa chuan thom kan hreta hu maya kan kom chak lama mihring han pen thom te hi kan hrele thina achang le kan plate da te chu atlari rum maya kan va en hian engma hi alo tlangai mi alo thung kan nu phei chuan a hlau dewa ti chuan kan tual lama chuan in dang thar te chuan in anron sa ve le ta kan nu po anron lua tang chuan a thla po amuang ve ta dewani anni po chuan thom an riat thin tho chu an soi ve ta zau zau mai an thom riat thin po kan thom riat thinang thawania achang le ke pen thom te bungbel tlari rum thom te ip han hnuk rele soi thom te chu kan riat tlang puyani ama takala chu mu tur chu om ngai de lowa minti na te ro chu atum ngai lem lowa ni ang chu minti na zong chuan a khosa ngai lem lowa ni zan khat chu kan thanam pa nen chuan a mu thei tak mi alin ti in I chang ve chin reng te ang mihring te hi anu ni nek lo mo tin kan chang ta ni chuta kan chan jana po chuan thom chu aron nei le nge maya ke ni po chuan kan lo chang uluk viau maya a thom ne na lai te chu chiang tak chuan kan thleka ma se engma hmu tur chu anom lowa thom chau chu ari ringut mai ni kan dei dong chu in thurwalin voile khata a thomom na la ya chuan kan tlan chuak ta thut maya ma se engma chu kan hmu chuang lowa thom po chu are ngal mak mai bok chumi jana tang chuan thom chu kan hrengai ta lowa kum khat don chu thom min ti buai tu hrelo chuan kanom ve ta ma se kan thom hre thin bok chu kum khat avele nuwa chuan aron om le ta ni mutuma kan han be leng yal po chuan kan hmu thei ngai reng lowa fiam thunan te chuan mang chhowin lolama po chuna kal to lowa thomaron nei chang te hian lo leng ro ti te hian kan lo aw thina are vele mai zel zo kani zantin chuan thom hi aron nei ngai lem lo na in akha to khi chuan thom hi aron om le zau thina tun thleng hian engemaw chang chuan thomaron nei fo thina ni karma sa mai ueme dei maluk po khan kan chuara kan ple rem ho chu aron tlari rumur maya pa berti taka ka ba thowa amang thau chuan atitu chu ka ba mule talem chuang lawani are re deu to nen ilo leng le to ni mo tia chonin kamusan vele maya anulama hi chuan aron kan le tari lawa local hun bi hi anei om po ka selem lawa adu huna hi chuan aron kal mai zel ni hian ka hriani theire kora thing kan zai tunaga soitur hi ama ka nge tanga ka hriat ania aming po hi thup ngai ti lem lowa
ming pa ngai hi karon mang don ani an ma ni hi sia halam mi an nia kan khuwa thingzai turin lo kala kanina ronin ngatin chuta chuan athil ton chu engtin tinemo kan soi chua kani amana soidanang hian thubel po omem em lovin karon soi tok mai dona ka thian pa hi thanga nia kan tlangwal chhuat tira tanga thingzai in lo thin kan nia kan kop deuh chut thina thingzai tur omna hi chuan hladeuh ma se kan kalwang wang zela khuwa po hi kan to hnem pha viau mai khola zai kan ni ve lem lo wang hian kan thingzai hi an du thina thinga lo hek lo nen min hre to lak lo chuan min chhor du viau thina ni tum khat chu kho pakata hian thingzai tura thu le keimani chu zai tura min du thu te chu an ron soya keini po chu kan olai takalo ni nen chumi te khuwa chuan thingzai tu chong kan kalta ni an khuwa chu alo lianin alo nuam zek maya in za thum ve lai ni in anin soi ve ni khonwam tok tak chu nia kan thlen ni a chuan kan thleng tlai dewa kan thingzai sak tur te na chuan chumi zan chuan kan riaka an chung kwa chu an lo fel viau maya atuk lama chuan pa ber ho chuan kan thingzai tur en turin mutbu nen chuan kan chuak ta ni khuwa tang chuan alo hlave dewa choma don chu kan kalani kan thingzai na tur mun hi theire koran tia a mun chu ramrai nuam tak mai hi nia kan thingzai tur kiang maya chuan tuitlan tur thaim em mai hi aluang ri har har mai bo ti chuan kan ti fel hnuwa chuan kan thingzai na tur po chuan min ho san ve le ta keini chuan buk te chu kan suala chonulama tang chuan thing chu kan zai ngala kan buk chu akanga sain chonulama chuan kan thingzai tur apho kan zai thla khau chu achuata chuan kan pha thingpo fitsom pahnia sei tumsom lai mai zai turoma alian thalom boka kan hlo thaviau don ni point kan hriani chumini apo chuan apho chu hlai zong zungin avai chuan kan hlai zo vek mana atu ka tang chuan kan zai thladon tanani zanam apo chuan ti boi tu chu kan nei lem lowa tui tak hian kan muwa zingkara tang chuan thing chu kan zai tan le tang halani atok tur china chuan hrui hian per thak thapin zingkara chuan atumte ber chu kan zai zo ngal vek maya zingdar nga tangin dar som thleng kan zaya atumte bera po chuan cubic somni chuang hret chu chuakani ti chuan rongte bolin chote kan neya rei vak lo chu cholin thing chu kan zai le ta kan puar ta boka tin alian ber hlanin thlang berami chu kan zuk zaya mun nga la ya zai phelin alai chu kutum leng vel hian alo koronga chulaya chon mak tak mai hian rul trial moem em mai helo om reng mai ke zung pui ai hi chona lian dewa ayeng le avar hian a triala amoi viau mai tleng son po chu tum lem lawa ti chuan kan voluma avun te chu lipin chome tan chuan tlailama chun kan siam ta kan kangro thap maya atui ve viau mai akor kan lipna chu amoi kan ti ema wang chuan adik zong chuan kan lip le ta kan thingzai na phuai chuan no puarin kan buk tuala thinga chuan kan khai ta ni zana chuan kan musan le ta kan mu zan rei ve to lama chuan thil hanri le su hi kan thra thina ari su katina in ari ring ve re ubiang mai thung kan thian dun chuan rul nge ni chu kan ringa rul asu thom ni hian ka hria rul ani chu ka ring dewani arik na lampang chu kan rul khai na lampang nge khanin ka hria kan si det nen chuan kan wa chuaka kan rul khai chu alo om ta reng lo mai le abul vel te chu kan chhun kuala thingle le te chu kan han zong kuala kan mu zo ta reng lo maya engemoni hian ei tura motin apopo ni chu kan ring ta ber maya anuwa chuan junram te thiarin kan mutsan le ta ni chumi zana po chuan arul thom kan hriat bok chu ti buai tu kan nei lawa zinga kan han tho chu kan rul khai chu angaya chi chuan kan khayang chi chuan aloin khai le thak maya kan thian du chon mak chu kan ti hle maya kanin en le tok mai thina zana khan awmi to si lawatin kan phun bal mai
kan rul khai chu ka ba en chianga alo langai thla box sia amak chu ka ti khop maya abul vela te chuan nu ma om le om lo te chu ka en kuala ma se nu ma chu engma om lem lowa thingkung lam thleng chuan kan di uluk vi omaya ma se engma hanrin hlel tur ma se engma hanrin hlel tur chu kan mu chuang lowa beidong tak chuan kan le ta ni thing chu kan zai san le tangot maya dar som vela chon rong chu bolin chote chu kan ei ve le ta ni cho kan ei lai chuan kan rul khai chu aron tong ta ni mo kan khai na lama tang chuan tong ri hi haron ri chuaka kan hoi phei rang khop mai tu ma chu kan va mulem lowa kan en deuh renga tu ma mu kan nei chuang lowa tong ri po chu are ve le tamai ni ram kal ani ringin kan ngai ven zui du talem lowa cho te kan han ei khama chuan thing chu zai lein nileng mai chuan kan zaya kan zai tluang viau mai kan chaw ve deuh nen zan ria kan bar zawa chuan kan mu nga la bozal pa chuan mei te zuin kan ti tia chu tianga kan ti lai chuan ama zana kan hria tang tho chu alo ri le ta kan si de chu lain pona chuan kan va chuak le a mak tak mai hian kan rul khai chu alo om le ta reng lo mai le thing le lama chuan a ri le su thina kan han chun ngial po chuan ama tak chu kan mu thei de lo maya tok phang kan zon kwal hnuwa po kan mu to lo wani kan mu san le tangut maya zan lai pel to tia chuan kan buk bang chu nawak lo hian aron in voria mol ro lian vak lo waron wok thom hi ang ka ti viau mai kan han ngai tha chianga ari chu re mai lowa se de nen chuan kan chuak le ta ru lian vak lo hian a mei hian alo hem ri chu ni in tha tum chuan chempui chu ka wala kapan chho chuan in vialin ain per tanal maya mak tak mai hian bo mak mai ni chu a thom le ama po han thria zoi tur le han mo zoi tur ai chu om lowa thang anen chuan inen deuh topin kanin nui top mai ni mak kan ti ve viau mai ti chuan kan mu le ta kan mu hil mai thei ta lo nen ti in kan rul ti hlum kha enge moni takani yang ti te chu kan soi chuaka dar thu vel borani to karinga kan mu hil ve le ta ni zinga chuan kan thoma pe wak lowa daruk vela chuan tho chuakin mak tak mai hian kan rul khai chu alo om le to ni chu kan khayang chia chuan arun khai fel le than to mai le chumi tu ka chuan thingzai masalo chuan erong chu kan bol masa erong kan bol zowa chuan kan rul tha bun chu min ti boy tua kan ngai deuh wang chuan kan nei chema chuan kan vom lut ta mak takani hatianga awun chau no por mai kan han vom lut kha atal le chiam mai ni chu aron tal chuale mai chu hlawin mol chuan kan hol beta kan chaklama chuan aron rita su maya thanga chuan thiana ne niang tin chempui chu apa chu wata ke chuan kan rul ko ro chu kalo hol bet lat mai thung atang na ve viau mai le nga la thanga chuan milo vengin engma chu kan mulem lowa chu rul chuan min kal hual ni mo kan chaklam le thanglama te kan sir te wa te chuan a rikwal reng mai ni asuri sur thom po chu a ring ve viau mai le nga la kan rul tha chu a kop pu ni te chu kan ring rum to mai aron chan na viau nia kan nga ya karul hol be po chu atal zoi ve tiala rul kan bul vela thori su thom po chu a hla ve tial mai le in zom na chu an nei nge ti po kan hre thei maya chu tianga ka hol be reng lai chuan thanga chuan mailing dar chuan aron thai wur lea chu po chu aron tal dar phak deuh tho mai a kor chau mai chu tiang ema atora phei mai chu rul danglam tak chu ani ve shim ani zal ve tialin rewak lawa chuna kangral ta ni akan ral ma chu atal ni ber mai hian ka ria mak angreng deuh mai chu ta chin chu kan thing zai chung chuamin ti boi tu chu kan tong le tami lawani rul danglam tak chu ni ve phot mai pusang puya thil ton mak bai RC apa pusang puya hi aram wachal tak mai niya ama hi kumsang khajakwa somnga palia khan purot bulale pisiam moi te fa upaber ni tur na lo pianga unaw pathum ni in mi pom chun ani nge ni
he tianga kan kumu paten an thil tonte min nu chia hi nakina chuan kan langai thla kira kan la chhuile thau tur ania wangin keipo hian kangai hlu hle nge nge ni azonga za chuan soidonila ninom te po chang theya angai nom zual tur lai karon da chhong mai dona amana soyang hian kan soi mai ange chung khat chu wan zawram khuang mola hian keima hian karam wa ka ram chang tak mai ani towa a hnuai po a thel hen hun to maya khoyamolaya thang wanem lo omti lo chu a thel hun maya sunlu hi sakhi hian an lo tlan khop maya an hnu hi alo chiar dup mai zandar kole achan ve thleng vel ka thuwa ka chaklama tang chuan ron tlan thlabuan buan hi oma aron ri thatlut lut maya kangai dan le rin dana chuan a thom len dana sajukani chu karing hle maya ka chana bul aron rik thlen chuna thom chu are ta mak mai le adingani nge chu karinga kan chhun kwal vela a thom top na lai ne ka hriate chu kan chhun vela engma chu ka hmoreng reng lowa te chuan ka ngai thalo chu ka chan hmuna tang chuan ka chuka ka hota ni tok fang ka kal tia chuan ka thanga hian aron rele buan buan maya arim la chu a chem em maya a thang hur maya ka kal na zon vel kong thang lama chuna kal ve zela ka kal chakle kal chaka ka kal muan le akal muang vele zel mai le ngal ka zuk chun la chuan ka mu thei box si lawa ti chuan wan zau kong pui ka thlenga kan khopeng lama ka kal le dau chau tia chuan kong chak lama chuan akai le ta ni mo kong chak lama chuan thom chu om le tareng maya arim la chu a chiat ngai na chem em ring bok thal kon ka thleng chi chu a thom chu ari deuh ta phut maya a thom chu nimbot liak rum rum thom chu niin ka hrenge nge ni thom chuan min ri khwal ni ber hian ka hria ka thawa chuan min mana ka kal chak thei de lo le ngal hreum takani ma se kan khoram chin ka thleng chu thom po chu re ta mak mai le ka hlau ve khop mai kalu hian arboma tiat hial ome ti chuan karam wak chu ka chole de wang wanga riat ni le riat thum chhovela khan karam wak vele tanta ni heti lai po hian thin mak deuh deuh hi ka tok le zau zau thin riat ni kum top lam pangania bu bu mual kan ti maya chu da chuan saza ka chang le a amak ka ti khop maya kha saza kha ka kalna hnuwa chuan aron kal ve zar zar maya a thom hi aron na em maya sham dan chi khat mai ni lo chi ni chi thum lai chuan aron ram le nga la ara la tang chuan ka hoi le ta ka hnulam chu ka lo en rana aron lan po chuan ka lo murenga a nar chu aron phit dut dut maya mi chu aron be tum ni mo atuang te chu aron ti ding sung maya a nar te chu aron phit phei dut dut mai le meron pan chhur chhut maya lungbula chuan ka lo tinga aron zuang phei zok zok mai lo tinin aron tlan phei aron zuang zok zok lai chu lam thum vel bol leka kanin hnaya chuan ka kap ta thor maya apuma chuan ka lo kapa alet ve tok tho mai thi mai lo chuan tal vak vaka thole te chu atum oi oi mai le kabula chia hrui chu chatina kia chuan ka phiok ta ka hnuk chhota ni a tre tuar maya chuta a tre ri chuan min rap kher mai le oi kanu tiang deuh te chuan ka hretlat maya a thilok thei si lo silai chuna luwa chuan ka kan tum le a alo thleson nge ni a jaka chun ka kap le ta chuta kan kap le chu amak ka ti zual hle maya alu chu aron kan zok maya oi aron ti ani chu mishing oang chi a hi nia ka chi po ni lo hi tin lunglian deuh hlek lain alu ru chu ka chudup ta vek mai ni chutianga kan chuta ka chuan a thi ve ta chau maya khata tang kha chuan saja hi ka kap chak le to lo hrim hrim ani ra tlan chang hian chumi muala bok chuan tum khat chu ka kala kham chung zola hian toy to hi tla chu chu ka han changa zandariat le achan ve thleng vel ka changa zan tir tang chuan thom chu ka hredai to van zau ne na inep takania wang chuan van zau ho in out thoma chun ka ngai maya mei che ho hi anin aw le lang lang thina dariat le achan ve thleng vel chutianga anin kaunak nak thom chu awm rengani
ka chan hmun atanga ka chuk chuan an thawm pawh chu a re ve le maya thawm ka hriat lai khan chhak lampang a pan chho hi anin ka hre sia kal lama khan thingbuk lian em mai hi oma chuta chuan meijuk te siamin ka chola holama pawh chuan chol le chu ka tuma chumi ka chol tumna ka thlen hma luka chuan mi paphun ri hi ka hret a tlat mai le ka han thleng chho thuaya an thawm ri pawh chu ka hre chhun zom talem lowa ti chuan ka silai chu thinga tungin ka zona chuak nen zun kan tuma ka sa zu pawh kala phor hman lawang tia chuan ka veilamina ka thingwon le lamatang chuan thawm deuh mai hian a ran kho ta thuai maya boruak rim pawh chu a che nga lem em mai ka silai chu kan la nga la ka kaw nga la kan chhun kual vel ta ni mo chu ka nei box si lawa ka tiril te chu a khor ve dar dar mai le ka light chu kan ti thima kan ti thim kan chhuneng le chi mai chu ka bul vel thingzar chu a cheloi loi mai le zong an ni chu ka ring dewa ka ban mo om chawem ti ba chuan kan chhun kual zung zunga a chelai piang chu ka chhun ve ngal zela ma se engmala chu ka hmu si lo dung tlang lampan chuan thing chu a che phei ta zela mo ngei chu ka tuma wang chuan ka tlan khala kalo chan khal ta ni le a chuan ron kal to in aron phei ri thlia thlia maya kalo en renga ka chhak maya chuan ron kal pel sap sap mai le a thawma hnai lai tak chuan kan chhun eng thut maya engma hmu tur chu om box si lo thawm la chu om reng box sia ka ngai thaliam ta tok mai ni ram huai kong kal ni ta chu ka ring tangut maya ka ho san ta ni mina min riat pui lo han soilan fo mai la chu alo nuam lo ve bok nen ka ngoi bo pui vel ta mai mai ni khat chu vei ve karam si be sei chuan ka kal chua ka si po chu an lo tlan nangiang mai an nu ma te chu alo om ser sur maya sangal in buan la te chu alo thar kher maya zanin chu chan tur ani hi chana kan siamanga pakhat tal chu ka chang chua ko me mai ka tia chana chu le tanga fit ko vela ka han siam ta ni seibul maya chuan ka han siama zana chuan kan chang ren ro na tlai lama ka thom nei wang khange ni sa reng reng chu aron chuak du de lo maya ti chuan atuk tlai lama chan le tum chuan ka ho san ta zo ka ni atuk tlai a chuan ka wa chang le tange ya ni anat la lo de wang ti vel ani o me ka chhak lam tang chuan sa za chu aron chuk tange maya ka lo en reng mai ma se alu chu ka mu reng reng lo wa kanen ngial po chuan alu om chu mu tu reng reng chu omi alo mai le ka nge chu ka tum ta thowa ka kap ta thor maya ka karwal chuan aron chho zok mai le ka chana thing chu aron su dot maya a thang kora chuan atla tha ari bor bor mai bok ka ka phu hle ni chuan ka ria a thom po chu are ta ni chu tianga thoma nei tak lowa chuan ka chuk thlata ka juk en chu alo om ta reng reng lo a kal le na nu chu ka muta ni ka chui phei nga la thui wak lo ka kal chuan a thi far hi mun khata ka muwa ka thel lo ti chu ka chiang ta le maya ka en phei ta zela a thom ka ria kan ve phei dan dana are le ta mak mai le a thom ka riat na lai chu ka ba thleng pheya chu ta tang chuan a hnu chu ka hmu chhun zom tami alo mai le ti chuan a thim to nen ka ho san ta ni a tu jing ka ra chuan ka ba kal le ta ka ba en le nga ta zan lam ang tho chuan ka ba be dong le ta tho mai ni a hnu chu a top top mai mu chhun zom tu reng reng chu om ta hau lo ba ni ka thil to na chuan makka ti ber alani o me chumi tang chuan sazalam hoi hrim hrim hian silai hi ka met per du talowa ram hi wak rei theilem lo mai la ka wa thei hun chunga hi chuan ka wak ve viau thunga kan khodai mai a hian hoi khat po sun hlu ka changa he sun hlu a hian sakhi panga lai ka ka to ni chu tianga kalo chang chu sakhi chu aron chuak chhole ta dan dan maya miron muta ni mo leita chu aper le da thina apil le ta zak maya a hnu re vak lawa chuan aron kal le ta kalo ka pa ka silai chu tlol tlat maya a zuang bo le nga la ma se ka ka ton ni mo silai mu ka thang zo hnu loka chuan aron nang le ta maya ka kap le ta ka silai po chu apuak thata kher maya ama ka sa zakang tho khan oi ti ni om tak chuan thom chu chua le ta
alet ngal tok maya ka silai mu te ka thak fel hnuah chuan zuklak mai ka tum chu a tho thara thanglam pangkora chuan atlan thata dai mai ni kawum thata zela mak deuh deuh hian a hram thlaroi roi mai ti chuan hnimbuka hian alo tanga ka zukmu chuan kan kap non lea athita nin ka hria athipuak chuan ka poho ta ni konga po chuan atal le a tho veleng ma chu ka hre hau lowa in ka thlena kan da chuan ron tho le chu atum uai uai mai le ti chuan kan vohlum chop le ta ni hetianga mihring o ang maya o chua hi pathum lai ka kapa an hnuk hi a pei viau zel mai ka saka pakhat maktak mai chanchin hi kan soi le ange ka patlang velate ka palian khumate ka pasaiman te honen hoi kha chu sapel hian paite mual kan ti maya chuan kan riak howa kan ria lutlaya chuan kan wak dar sang sanga ma se to ma chuan kan kap lem lo zan kan han muwa kan wana tur lam te chu kan soi nak naka jing khuwa po anawar manglo tia chuan kan chuak ta ni kan buk chak lampang khama chuan ka han kala chuta chuan thom hi ka hria kan bi chiang chu sathar hi lo nia kham ka wa chuan alo om reng maya kham pang vela hnim to te chu a pet zau zau bok ti chuan kan ve nai ta hriau hriau maya fit som ni vela tang chuan kan kap ta a zak do taka chuan ka kapa ma se enga ma chuan angai der lowa a hnim pe lai chu ala pet mul mul maya a thi te chu a far zoi zoi mai bok engti chiang e moni tin silai mu chu ka thun le ta ni aya hnaya chuan ka tol phei ta aluwa chuan ka chu thaberin ka hria alu chu kan tin wang wanga ka kap le ta thor mai le khama chuan atla thata von von mai ni ti chuan kham hnuya chuan chukin atlak thak na lai te chu kan juk ena a thi te chu alo bozui maya a thi mai karin te reng nen ama la chu mu tur chu om de lo le ngala kora chuan a thi chu a far thazela ka thlang deuh taka chuan ka pasai mana chu alo oma alo ka vele ta ni a ke malam daru chu alo kap cheta ma se ala thi du haulo maya ala tlan liam zuk mai le pasai mana chuan buk lampan phutila kanum zongin a thila mai mayange tin tu thuan bar tur chuan kan kir san ta chu niya tu thuan kan han bar puar phela puar po tlak phela chuan kan thian te nen chuan sathar nu chui tur chuan kan kal le ta ni kan ka phona sa nen thui vak chui chu angai kan ring lowa kan han chui tan na tangan habak lowa chun alo bok nge ya a thei te chu alo tling far tun mai atlan le ta ni mo kanuma thui vak lawa hian alo bok le thina chu tiang reng reng chuan kanin ni leng ta zak mai ni pasai mana chuan i ho san photangu zana alo mu hlum to em ang tin kan kir san le ta ni zana po chuan kan phur khop maya athisa han lamai tura chuan kanin ngai deuh to ni atuka kan han kal le chu alo la thi ozong lo mai a thom kan rian to pa chuan alo bok nge maya atlan le ta thui lo te a chun alo bok le thina ka thelo to vela chun atlan le thina ni chu tiang chuan ni chu kan leng le ta der maya pasai mana bok chuan i ho san le phutangu naktuk lama kan le sok don nia zanina chuan alo thi to em ang a han ti le a palian khuma chuan kholama i ho san to mayangu kan sa torani rawani yang han ti chuan pasai mana chuan enga nge mo an ni lawang ni kanum phak renga kan kap theilo chawani maya khatianga sana zong alo muhlum to em anga tia wang chuan chumi zan chu kan riak le ta ni atuka chuan kan han chui le tange ya athom kan riana to patang chuan thui vak lo in chui le in chuta chuna lo thia kan kana kan han en chuan aluwa kap ngeya kain riat nen anaka kalo kapa mak chu kati angreng hle mai buklama chuan kan zon pheya buk tuala chuan asa chu kan chandar ta ni kan chandar lai chuan sathar hi kanomna tanga hlawak lawa chuan an be chu achu maya pasai mana te chuan ka tum chuan an va be le ta anon be na satte reng nen engma hmun nei lawa makve takani tu thone khama chuan kholama kan hota ni hatianga sator chel kha chuan chenchil tu tha takani nge an ngai ani ta veng le kan thil ton te hi mran riat pui ve tu anom lem lo phe hi chuan soi te hi ain thla run om riau zela
thil mak le dang lam deuh hlek han ton hi chuan soi chuan a hun rem changa hi chuan soi chua nge hi achak ve bok sia tum khat chu lai rat la hi ka changa sa chuan an tlan em thina kan en vela an lo tlan hle maya chana tur thang te chu ka doa tlai dar thum vela tang chuan ka chang taran maya ka chan ma ka kallama chuan thingbuk lian em mai hi kalkonga chuan a oma azar thuam po ban phak maya hian apeng thui maya chumi hnuai chuan ka chola ka hadam hnuwa chuan ka kal le maya anuam reuh mai holama po cholle turani tiril ruin ka chan hmuna chuan ka thu wang maya dar nga vel bora hian thomak sak deuh mai hi ka hretani ma se kan ngai thachiang deuh chu a re le tamaya nakin dawa chuan inaw thom ni om takhi lo chuaka kan ngai thachiang chu mi tong thang khok vel mai chu ani in ka hretani a re dawa chuan anin bena sa tol tot maya in biak pa chuan korhna lam chu an pan ni hian ka hria amma ka chona thingbuk lam chu an pan nge nin ka hrebok ka ngai thadeu renga dar sari vel thleng chu ka changa thom po chu kala hre reng bok ka beidong chuan chuka ho mai chu ka tuma ka in siam lai vel chuan thom po chu a re mak mai bok ke po chu ho tur chuan ka kal ve mai boka ka kal lama ka cholna bok chuan ka chol le ta ka chol lai chuan ka thang luka chuan sangal hi a local phei zan maya ka tum chuan ka tin wanga ka tin lai chuan sangal chu alang tlang vek ni mai hian ka juk hmuwa ka chilai chu da hniamin kanen chiang chu alo lang tlang vek mai ni chu a ko chung zong po chu hmu theya ka mi ni lo ti chu hriain hoile thau lo chuan ka ho san ta wang mai ni kepen thomin minum bai sang te khiang te kum sang ni som pathum ro tui tlak tam lai chuan tuna kanupui ni ta te na hian ka lenga khua chia in ruala chuan ban chu atum to lo mo ti mai tur hian asura ema zandar som pani vel thleng chuan asura ruwa chu asur han deuh tia chuan ho zai relin ruwa mi seng kara chuan kalmai katuma chhum chu azingna sain ke akal kani bok nen ka hu phur ve khop mai ma se riang thu om hek lo le ba ka a hip tu hi anat ve thine mawangin chu tiang khua po chuan zantin khelovin kaleng tluk mai ni ka hona tur hi thui ve takania tuna kalena pia a koi deu minit som kalvel ti lo chu mi in le kholai holum lai ve kania ma se anin pia koi street light po omu mal lo na lai le fian rial lai takhan kalpel chu ka hu phor khop maya tin helai mun hi in pakhat ma om lo na le tun ma tang towa mi ten soi neu an lo nei na mun ania kan thian pa helai venga mi soi dan phei chuan man deuh to khan helai muna hian misual pakhat helai veng pa ho hian an uma di atama wang le eng ommu man lo na hania wang chuan an mi zon po chu an humai theilawani ti chuan arei ngial an zon hnuwa chuan an hnuwa hian mi pakhat kal hi an hmuwa tlangwa leng holama ni ringin an ngai sakwak lowa ma se an zinga mi ngai thavak lo chuan an hoilet le chuan chu pa chu fit som ni chuang lai hi lo ni toni an hlau lutuk chu thi chhongin chulai hmuna in hnai bera chuan an tlan lut ta phung mai ni ti na soyani hemizana hian current ta om lo wangin ka phona light om ring chuan chhum leiwak chha mup mai kara chuan ka hota atira chuan ka phaifu pheiru ruta an hlaunai em po ka nei lowa ka kalphei zela zan chu atlai deuh to wang chuan mi han to mai tur pon wang le maya chulai koi ka thlen don hnaia chuan thli chu nawak lo chuan aron tle heu mai le a thime mawang le chhum chu a chhai mawang chuan ka eng ken chuan a en thui lo nge maya ti chuan ka kal zela thok le khata hlona chuan ron man thut maya ka tiril chu a khor ta dar mai le zantam kumpuiling neta ka kalna le hlaunai em po ka nei ngai lo na ni awang chuan ka in ti huai sen luya muang chang chun ka kal zela thui po ka kal le ma chun ka hnunga chuan min zui tu om tla thian ka hreta ka ding dewa kan ngai thak chena piang chuan thom chu are le mai thina in ring reng chung chuan
muang chang tak man moru taksi chun ka kal zela silipar pen thom nge ni ti ka hre chiang theita mi suala ni ringin hnunglama tanga miron be thut powa loin rin nan tin ka kut chu ka hum ru ran maya miron kal hnai zela a pen thom po ka hre chiang to khop maya kan hnung mai ban phak mai om to tura ka ngai kha kan tin thuta kan hoilet le chuan tu ma reng reng ka mutalowa chuta zat zong mishing pa ngai ni lo ti ka hriat na chuan launa na sa tak min nei tira ka tiril hi a khur dar dar maya thui fe mai chu tianga minzu hnuwa chuan enga lo lang de te ta man mo bak lengin chulai hmuna tang chuan kan veng kon thleng chu ka tlan ta thut mai ni hemi zana hian zan khuwa thakin kamul hemi zana hian zan khuwa thakin kamu hil hlei theilowa a hnuwa ka len le poin chulai kong chu ka hel ta ram ram thina ni khohar in riana bai sang te khiang te zan kha chu tuna kanom na ma kanom thin lai hian cho kanai kham felor tia hian kapa thian pa hi alo leng lu te thut maya kowa se sensual pa chuan azial chu apa khotual tuala chuta atlang wa laya an khwanom laya khohar inan riana athil ton chanchin chu soitani hria thiam ol deu nan le ngai thlakanom jok nan keiman ka ton angin kan soi mai ange ka thian pa thanganen chakai kan khor zo khodai kan lu don chau tia chuan tlangau chuan chia to thu chu aron puang lo lawa kan han ngai thlak chian deuh chuan kan veng khomor lama pi chhun thangi phapa luang puya chu alo ni reng mai le ani nu pha hi kan venga hian kumthum kalta vel khan an lo pem ve a khomor lama in beng belin an nu pha chau hian an khosa ve ni pi chhun thang hi an pa hian luang puya no pan lai deuh to a hian a boral san to a an pa thi dan po hi tlang kamatang ka hriat danin thi dan pa ngai thi ani lawani ome ti chuan man mo tak chuan in lam kan pana lumen pui turani awang chuan man mo lem lawa kal turin ka thian pa nen chuan kanin tiam rual bok in ka thlen chuan ka chung te chuan chon lo ei me ka kaip te ngatin in bual ma chuan cho chu ka ei ve sok soka cho ka bar mol mol lai chuan thenom nu ro leng lu chuan luang phuya thi dan ma ka ti tho choron soi luam mai keila pek chuan hriat chian chak deuh chuan eng tianga thinge moni le kalo ti wata tokin zing an fe tur kha apang ron sa thut maya rei po ariat lawani ome thenom khoweng an han lu khom lai lai chuan amara aron om le thina ataksa la chu minung chu ni to lo ti hriat tak hian avotina khong vek to maya chu tianga rei ngial mang ang taka an thenom ho an buai lai chuan chawak tam fe mai hian anin chu an ron thlo hual ta ni ome an thenom anau pangle nu nau te chuan an rap hle ani ome chu tianga a soi mol mol lai chuan ka thian pa chuan ran aw lo lawa ka in siam mol mola chia to na lampan chuan kan chuak ta ni alumen jana chuan thil dang lam vak thleng le han soi turem em om san lawa nula le tlangwal po kan thahnemin kan venga kal kan na that ber tumani hial ome atuk jana chuan ka thian pa nen chuan khohar chung te heria pui torin mutbu nen chuan kanin pulut veya zandariat vela kan thleng phei chu zan riak ve tur ho po kotlaya chuan ano thu khom tal to mai in leng chu an hodar sang sang to bokatin zandar som do na chon mutbu chu kan siam sang sang mai le ka thian pa nen chuan wal senior ti taka naw ho chuan asi thalai chu mino kian sap sak maya mutbu te kan pha phela muzai kan rel tran tia chuan karen chu aron thim mak maya in nei tunu chuan lal trin hlui to tak mai khuk to mai chu chin in chung chu a en che maya una mel hai hun an soyang dawin kan bulamu te po chu kanin mu thei chang ti turani karen tom lo nen zan chu atlai lam to boka tin kan muta hloma rei po ani lawang ti tura chuan komchara anar chiara chuan ar ho chu an tre ta tur mai le kan zinga awalu pa deuh chuan khoi nge tin lal trin nen chuan ar chialam chu pan pheya chu tianga kaneng nei chun an han ken chuata ka chuan in chung chu thim mup takani ngoi renga kan nge chan thap lai chuan
kan thlang deuh tukver bulamu chu a tre ta that maya enge ni tia kanin boi pui mol lai chuan pu chhuana chu man mole thabar deuh mai hian aron tlan lut hlok maya amit meng le om dana chuan a hlau ve hle ni tia hriata a chin chu alem kok mai engma reng chu soi theilowa a khor deuh hlok maya a en ngai chu a en reng mai bok enge mo thilom zia le ngai tha thei thlot lo kan vai mai chuan kan phok hru mai hlom ka thian pa chu kan mit siai zewa laltrin keng chung chuan ar che lam chu kan pan pheya arin kan thleng dona chuan rim ui thang hur mai chu anam rum maya ar in kan lu chi atia chuan amania kan hoi liam pa chuan anar ngong chu lo se vu in athisen la chu achik tuar mai bok amit meng tala chu mishing mit meng pa ngai ni lowa asol pu maya asen ru mai bok ataksa la chu awar dol dang maya kan lam ron hoin ar ei thisen farang wang chung chuan min nui vor tamai nei chu ka thian pa hlau tuk chu tre chuak thut maya kan tlan le ta ni athim boka kongmu man lo nen kanin palphe nok maya in chung kan thlen chuan enge thilom zia tin milo zot nak hlom ma se engma kan soi talowa atuk jana chuan rialu le po chu acha kom viau to lo khop maya chutinga kan thil ton chu khotlang chuan an soi sep maya pi chhun thangi tan takpo asil hai thlak le in karingani atuk jana chuan zan khuwa thakin inchung rangwa chu aron zo kuala chutiangot mai chuan kar kha chung chu kan buai tlang ani kathang tukver bulamu tlangwal naw de wina anwa soidana chuan khamijana khan tui takin kamuwa ma se kapuan sin lai chu muang chang hian en pothale thina chu min ti har sik le ngan kamule tur chi chu ka ke hi kutwathur mai hian aron man thut maya ka laulu tukha kaw chuak tamai ni tina soi nge engwanga hetiang taka thla hi sange ni ti chu voin ni thleng hian hria chhuwa ani talowani